chibai vekule kaming chu do imu ania Rangoon region Sripita township kan khosame kani tunma chuan ringlomi kania kumsang hi pariat Nargis Thipuin kan ramanoi kumkhan chandam na changin ringtu kan ni ve chawani voina hian Iso Krista ringtu kan ni ve tak tan ka testimony ron soive ka duani kumsang hi pali khan leparana tang Sripita a hian kan chungin kan pema chunghun lai chuan kan ri thei ema kongsira khlai na te zuarin ei kan zong thinani ma se fa kan nga ema wangin kan ni tin mamoero kan ei zon na in na phuzo lo le ni ti chuan ni tin thil zuarin kan nu pa in kan wak chuak thina chutia kan wa chu hlan chuan kan fa te hian in rin ni piang in kan vea ka ren ho biak in pakhata hian no pang ho so chiar le changte an sem thina ta chon kan fa te ho po an no vocal ve thina ni chutia Christian te biak ina an kal ve ti chu kan thrilawa thil kan zuar zo in kan ho hian ka fa te hian anu apa in ril tamem hei chang ai ro min ti thina khoemi nge tia kan zo in solai building pakhatami ten min pe an ti mai zela biak in ti kha an soi ngai lawani tiang chon kartin in rin ni piang in an ron hon thina kaini la kan thil zuar zo lim ril tam to box nen kan ai ve mai zela ma se an ron hon tak fo bu chuan Christian biak ina an kal thin thu le chulai huna an sem thin thu chu an soitani biak ina an zir thin hla te chuan sathina aom zia kan thelawa makkan ti em thina chutia Christian te biak ina an kal thin ti kan riat nu chuan e thalo top mai kan fa te hi no pang an ni lai tang hian an ring ru Christian na tu an tumani hi kan tia kal kan phal talawa voi khat ma kal to su kan ti thina ma se kan khap thailo kaini la thil zora wak chuak reng kan ni boxi chu wang chuan mulo kare nan lo vocal zia thawani ti chuan biak in an zirtir thin pathian fakna hla te le thil chi rang te chu ina an sathina chu biak ina an sem thin Bible te chuan run hona ka fa te hian ni thum dewa wangin kan ina chuan Bible om ta tewani ka fa te chuan apa hei hi chia ro an tia pa ber chuan in vocal le to ni mo hei hi an sa khwa lu tur khen na ni hi atia kan fa te hi an re thei wang hian ai tha po mulowin an cherin an dol dang from ema biak ina vitamin an lo pek thin te po kan pa chuan heng te hi dam doi thalawani yang ril ru tikal sual thei dam doi ani yang ati thina ni kan pa hi Buddhist ru takania tun ma chuan Guardian News a thok thina tuna chuan a pension to a ma si a pension lo chu tam chuang lo khakhata cheng zruk somruk chawa lo thina ni ma se thil khazau takmi ania lekha chiar hi pai em ani ti chon kan fa te chu kal to lo turin kan hawa kan voboka ni kha chu kan pa chuan khoi moi ne khabu ho kha atia apot thera mai chem nan min mantir ta ka fa pa upa ber tuna chuan kumsom ni mi ani to a nupui po nei to ni khangun lai chuan kumkomi le kalania chutia an le khabulo hon mai chem na na kan manga mu chuan ti su khati khan ti su pathian nung le kha ni kha ati chiam thina apa chuan sa pho pathian ni kha kan pathian ni velo kaini chu kol kan nia kan pathian chu budani tin kan fa te chu kan vothina akar le inrin nia biak in an vocal le chuan kan fa te chuan an le khaburun hon mai chem na na kan man thin thu an ho tu te an thrila chu biak in a pastor chuan thuthlung lui bu cha deuh hi ron hon tira kan pa hi lekha chiar mi takani wangin kan fa te chuan apa hi chiaro an tia kan pa po chuan a chiar ve maya ti chuan chutia Bible an chiar chu nawalong tuk chungchang kha chiar ta ni somli le zan somli tuile thu te pathian in nawa biak thu te a chiar nu chuan nui local lokte min tia kan pa chuan pathian nu dik tak hi lo tak takani don hi he nawalong chungchang hi Guardian News ka tholai khan scientist ten an mu chuna thuzia ka chiar to thin ani chuan pathian nung hi tak takaniang ti in chiang no ro in kan omani ti chuan sang ni pariat khan kan pa chu zengta chu wang chuan kan re theina zualin ei le bar kan har sa chhota em ani chumi kumvek chuan Nargis Thipuin min nuai zuya kan ina ti cheveka lo thei lowin tan pui ngai te anda khom na huna kan omalo ngai ta a chulai huna chuan mi tam takan oma kan ve ho phei chuan om kim vekani
ti chuan chulai hmuna kan omlai chuan ka thian pakhat hian thiani tunlai engein an in tha em min tia engding ne kan thatang ka fanu mi chia hlo a tanga ka fa pa in khola ya vura zuara chu chuan kan ei ve tok tok ani si a apala azenga wangin engma thok thei to si lo keila in tuna ka fa pate ber hi ka pai lai thathum chau alani boxi kan har sa tak zet ka tia ka thian nu chuan mini gong township a YCC biak ina pastor u mauthi antin bu faile poisa te pe thina sin min ron zui ve ta che he christian biak ina hian min tia ka ngai tuwa lelama ei tur nei lovin kan oma ni khata voi khal chau chu ei chang kan nga a lelama chuan kan fa te he biak ina kal lo turin kan hawa kan vua tin ka zak boxi ma se anuwa ei tur kan nei lo tak tak ta a kan fa te ril tama an om tak nu chuan he YCC biak ina pastor u mauthia pan tur chuan ka thian nu chu ka zui ve ta ni ti chuan pastor chuan bu fai te poisa te min pek mai ba ka kan ho kong man tur thlengin min pe a chutia voi gi khat vel ka kal nu chuan pastorin kan chung ko din hun lo hria keila nau pai lai ka nia kan pa zinga na thok thei to lo ti lo hria chuan min khongai em a midang zanga apek chuan ke chu sang khat min pe a midang sang khat apek chuan ke chu sang zanga te min pe thina ni chung ko member za ta apek ka wangin pastor min pek chukar khat te kan daya awa thave o na tho ngai lawa tiang anga ei kan mu chuan ka kalzi adon ka tiril ruwa chutia thakhat vel ka kal nu chuan pathian in ka thin lunga na thok ta thlat mai biak ina pathian fakna hla kan saklai te chuan ka tap tamaya kan pa po aril ruin sul na sa em ani pastor u mauthia pathian thu soite la chu ai en thiam ang mai hi ani kan ni na hlir hi soya kan chung ko kan ril ru a shreveke moti mai turin kan ni na zong chu a soi ta vek ani ti chuan in kan ho nu chuan kan nu pa in kan in ma chona makan ti ema pastor soi thin bible chang te le isu krista chanchin te chu kan soi dun thin ani chuta tang chuan kan thilung po adang lam tana kan fa te la chu an lom ema Sunday school te an kala pathian fakna hla an zirtir te chu an sa thina ti chuan kan venga hian kan chung ko anga harsa tam takan oma pastor chuan in thian te po atam thei ang berin run throi ro min ti thina keipo chuan ka then om khoveng de tan thanem kalo ngai pui ema kalve turin ka hril thina ni tiang chuan kan rul ru chu christian na lama chuan atam ta zok ma ni ni kha chu kan pa in bible chiar zauta a atap zoi zoya pathian nung dik takani kan lo wa harve tuna chetinge kan thiat atlai to lutup atia kan thi ma pathian nung kan thria hi kan vawan nei ati boka tiang chuan lom boxi zak boxin kan omani ti chuan ni kha chu har sat na kan tok taklat mai do i muin veng chunga mi te hruain christian biak ina kalpuya bu faile poisa te pein christian alu turin a thlem ti in a thangta chumi awang chuan vengla limin kawa kan pa zenga kal theilo wangin keima kawakala venglal chuan mitam takma min din tira mi pui ho hne na chuan henu hian zirtir na fel fai takadin kan buddhist sa ko hi phasana christian alu turin bu faile poisai na thlen chewa christian alu intumem atia mi pui ho chuan tumlo antia ani chuan engwanga zui ngei ni atia mi pui ho chuan bu faile poisa athona kan dondona wanga zui chau kan ni christian alu tumna pakhat ma kan nei lo antia chung thu ka hria chuan ka ril ru anna tukani ti chuan venglal chuan soite doimu engwanga nangma chau du tok lawa midang te hroi ve ngei ni mintia kei chuan keima angin ei tur mai ba ka hmuang mu ve se ka duani ka tia venglal chuan mi pui ho hne na chuan in ring ve em atia ringlo antia in rin ve lo chuan naktu ka tang zui to su atia zui to don lo na po kan hu ve to zui angai to lo te an ti hloma venglal chuan to imu tiang khopa in re thaya in tama ni te chuan ka hne na cheng sang ni khat pugin vai mim chum te zuar mai ta che engwanga kan sa khwa po ni lo midang sa khwa chu wa bel ngei ni min ti ni chungai chuan kan thinlung chuan isu krista ring to ni ma se kan in chunga chuan buddha thalak le thildang milem biak na tam takala om tewani ma se kan thinlung ero a christian to hle ni ti chuan venglal hne na chuan venglal ming hi kumau nai ania
kumau nain tu nai thut na thut thleng kha isiam thiam em katia thiam lo chu suinga ta nge atia o tu nai thut na thut thleng te plastic a siam thut thleng te hi siam tu anom ang chi a hian kaini mi hring te mai ba ka he khovela thilom zong zong hi pathian nung siam asin katia chung tiang ka he pailo khabiak ina khan ikal le ni poin nang ma chawin kal toro midang tu ma hroi to suang che min tia ole tu ma ka hroi to don lo ma se kei chu ka kal zel don kadang lam to katia ti chuan in ka thlen chuan ka tap chiama kan pa chuan enga tinge engtin ngen ti che min tia amang ang khop maya ti chuan kan pa ka hril nu chuan pastorin min zir tir thin ati du da tu cheu chu tong tai sak ro ati kha kan thra chuaka kan nu pa chuan kan vengal tan kan tong tai sak ta ni ti chuan akar le a biak ina kan in khoma kan in khom bang in kan ho nu chuan ka fa te nen kan hlim ema pathian fakna hla te kan sa hawa kan then om te chuan hei ui bo to su an tia khoya ui nge tin kan ena eng ui ma om lo pathian fakna hla kan sa kha bo to su min lo ti ani ti chuan kan pa hne na heng buda thalak le milem biak na zong zong hi pai bo ve kang u inga mem katia kan pa chuan ngam te reng mai pai bo vek ro atia ka fa te la chuan a thalutuk an tia an lo phur em bokani kei chuan ka du dan chuan khang thalak le milem biak na ho khan kan venglal khavavum tak khaka duwa ma se a thalawe tin huan mong lama ka pai ta ni ma se buda thalak ber kher chu ek in bula ta chu thenom ten an lo muwa kan venga chuan kan thang ta em ani tongkam chetak tak le chi sang in min soi sir na sa em ani ma se kan chung kwa chuan enga tan ma kan ngai lawa kan hlim ema pathian kan faka pathian thu te kan soi ho thin ani tiang chuan kumsang ni pariat nargis khipui te nu tang khan kan chung kwa chu Isu Krista ring tu kan ni ve ta ni kan pa po ti dang lama omin alom ema ma se anu le paten Isu Krista an theve man lawero poetia atap thin ani kan pa in min boral san ma a achak chu khotea achung te hne na Isu Krista chanchin thril khani kan pa hian ti hian min ti thina mi te soi ring zung chi ril rutluang pa ngai ve tak kani wang hian kan pa hian nang hi ka thi duwa po Isu Krista chau hi ringang che budi sai lo le le mai ange min ti ani ka thi duwa po Christian dan ange in min vui don nia tin thu min cha ani ti chuan kan pan min boral san nu chuan mi ten Buddhist dan anga vuyan tuma kei chuan kan pa du dan nge in Christian danin kan vuyang engzat po se ngai se ka ti ani kumsang hi pariat atang khan kan pa jingta ka wangin mi ina chia hloin ko oma ka in hlo thina chung kuwa ka chomani ti chuan kan pa boral na sen sautele ka fa pa upa berin nu pui nei tumpo hian Christian dan ange in ka nei tira chuta ka sen saute ru nan in hunda khamin poisa ka puka ka in hlona tangin khatin apung ka pethina ka poisa puk zat hi nuai kwa nuai somvelania karil ru a hain pathian ne na heng lei ba te rul thei tur hian ka dil ve thina ni ti chuan ni khachu tlangwal pakhat hi lokala kapi mi ina na thok to su khatin imamo leinan cheng singa ka pezia don chenia atia kalaiba zong po min rul sak veka hei hi ka puk tir che ani lonia lalpan arul sak che ni hi tu ma lei ba to lowe min tia kalom ema lalpa ne na lom thu ka soi thina ni tu na chuan mi ina na ka tho angai to lawa ina bible share le tong tai in hun ka mang thina ka fa te tan ka tong tai sak thina ni ka fa te pani hi ka en kol ngai lawin mi ten min en kol saka anau pang pali hi tu na ka en kol me ka ni lalpan mo phurna min lak saka kong eng kima ta chamin kan om ngai lawa lalpa thatna hi engtin nge ka soi fiang ka soi fi thiam lo pathiana ka lom na hi ka tung kamin ka soi fi thiam lo ni pastor u mount thea tu na chuan aboral to a hne na lom thu ka soya a ai o a tu na kan pastor ni mek zo su le anu puiten min ngai sak ema an chunga lom thu ka soya mai thai te en san ngai lo kan nalpa Isu Krista ne na lom thu ka soi molani ka testimony ngai khatu zong te lalpan mal som vek zero se amen